pasal thalian phunga then thumna ziak tu sang te ren thlei zanrian kilai chuan sang koe chuan phunga hei zolbu kai rual ini ve tareng maya zanin atangin zolbu lama riak ve to la thang a tin zolbu nung chang eng kim a hriat te chu an hrila a thu soi top lama chuan tuna chuan tlangwal i lo ni ve don tareng maya ka silai po hi ikuta ka hla ne kum no pang litu ka silai han lek lam hi in ral pal te po a hlom du wangin ka ken tir phal ngai lo chea tlangwal kan ni chuan he ko tlang him na le malam hun khotwal nun nom le nom lo chu tlangwal te kuta hian thui tagain ngat ti hriala khotlang ti thlabar tu ni lovin thlamuan tu le hum him tu ni la thian te chan ngam lawai tlan chiani chuan karil rem zong ani hau lawania kapa tiamin la ko du te ni ngai chuan thian te ta na ding ngam thia huna po thian chan thi ngam lupu niang che tinan fui dap dapa alian phunga po a phur kher mai cho po bar mu mal man meu lawania hun rei tak chung ken lo chak em thin apa silai arab chungain thol zan mai chun la me enga chuan savom hriakin hnum zet mainan thufaya afa pachezia chuna tilo mani chekang sang koe po anui var maini a phur luata wanga afa pahel hol choi kham ma deu chu chobar chung hian silai ka rengin ikokia silai ngatla i silai tho chuan zona ngil takini bi tlanganga ika tum takha ian chiang don nia tin afapa silai la chelek ngai lo chu silai mandan ten hril chun zom le zata lian phunga lom lutuk chuan apa thil soipo a hremu malmang lowang ti mai turin lo bu ngat ringota a chang le silai chuan tin kual vela chuti mek lai chuan dar zon pasal tha chongkhu ma kai hruaina in dar zon ho chuan bung zo lam chun ron pan ve meka tiang zelan ron kalani chuan leng ho hun vela bung zol dai chu ron lu manan in ringani leng len hun vela chuan ngau om tiat ol puan thua bok chungin lian phunga chuan zolbuk lama pan vea zolbuk a thlen don chuan vom kai ral ven buk pan tur nen anin to ka vom kai chuan e khai lian phunga la nireng chuan zolbuk ki kai ve don to ni mo alo tia lian phunga chuan nia kapain riak lut ve turin min ti sia karonin puchuo ve top mai ni alo tia vom man chiawa chuan ani tak chumole hote kalet puile maeng che zanin chu ral ven buk lama lokal ve te che tinan som chun zoma alian phunga chuan tereng mai in bula om ve min phal sak chuan alom om ngotang tin zol buk lama chuan anin zui le ta bobel bula tang chuan ring leng longin chiawa chuan heile zanin zol buk kai thar kan ome ti pa chuan bobel chun bo liama lian phunga po chun zui ve ngalin pasal tharal shat atlom ngai le huai sena wanga a phuang ngeya valu panita shan ku nga chuan heila sang ko fa pa ni reng chuan zolbu kai rola ni main khotlang in kan mel hria tan to zanin chu kan tlangwal ten buan an cha khopang alo tia chiawa chuan nia engpo ni se kan valu pa ten min hra thia mula kan tun lai boruak hian aral ri manam tlat mai sia zanin chu hei lian phunga hian aral ven buk lama min zui se kalo tia in buan na ni khuwa zong alat lai chuang hlei nem le alo ti chuan shan ku nga chuan ani ngot take a kan khom dan hi aral le sapui tan chuan cher lak na hun thatak ani ve sia chiawa te ho nen chuan vain zui chuak phot mai teu alo ti ve le maya leng ho ara khuan thliai lai chuan bung zol dai tlak deng si pui koradunga chuan bung zol ar khuang hre phakin chongkhu male a hote mi som nga vel zet chuan thu khap maya ruat la seng kara wangwan le vai mi te se chu eng huwa ngai lovin an hun kalta an mual phona thup tum chuan an che chuak ani boka ka tum nge ru saru ti niom takin
an thungoi mak mai ni trong khu mà chuan a ring hau lo le a hre tur tena an hriat kim thei tok tur hian helai mun thleng hian arwa sur hnuai kan kalania lo chama ho le ai chuan ke chu kalu chan mai po ka du zo pen khat point kan hnung tolani chuan kabul hnai om tu pon silain kalua hen in kap donia ma se hei hi in hre turani ral bei tur ma nila sailo nam chul khat kual lal khuwa te kan ni wangin tu man in mi tha lu khain la turani lo amai ro chuan bengin hlep thunganga tuna hian tlangwal pahnih khoen thaturin kan in tiranga thilom dana zirin khuan masa vela kan chedonia a ti chuan thlo pani ti hriat tak hian anom huna chuan an lo rum ngata ti chuan tlangwal tlom ngai pahnih chu kholam panin an tirta ralven buka chuan chiawale lian phunga po an thudun ran maya ralven buk chung hul thamang lo farle fap thin chu an ngai poimo lem lo chiawa chuan vai bel an paktal talin kan khom dan chu ai ngamati de urui maya ka ngai bel nge ni ka ngai te thalo rum mai a an tia lian phunge ro chuan apa silai chu hum veranin chum kal zut kara chum pan lai thlayang lang le zau thinina achun en lai thingbuk le hnimbuk lo lang thin te chu an tin zuwa silai chu tlei pui hle ti po chiang mai chiawa po han nui sukin lian phunga silai thar nei hel hol chuan mut tua meu don lo ti la a hre chianga chu wang chuan ralven bu khul lai deu bangkil ngeng chuan an thuin phunga nakina min kai tho don ni o kan mu ma sange an tia arin ang nge chuan lian phunga chuan lo chang rang khop mai khuan ma sar khuang thler toila matanga ron in tran phei clear chu mol veng upar chir khuan chuan alo chhon vea chuti line lian phunge ro chu chin khat ma ala ching ei lawani asilai chuan thomom hlek lam chu tin ngal zela ama la chu nui suk reng mai ralven bu ka tanga thlobo mau tlu vel leka nimbuk chelai chuan ami talata ruwa chu sur tolova chum jing de uma se thlaeng ruai nuai chuan nimbuk chele lai thin chu mu mai lo chiawa chu kai tho mai China ria alua chuan an soi datin ani poron hara alian phunga chuan zaizirin malam nimbuk chuan ko ka chiawa chuan engemaw chen an thlir hnu chuan e khai karinang ngei mo ngoi takro in rinang ngot chuan in vache don lo ruem ati tamaya alian phunga lam chuan hoilein zolbu ka an tlan tala valupa shan kunga kha thilom zia han thrilla ani nengki malo ruam han fel mayang thom dim theyang ber khan kalla ralin an hmulo na turin ralven bung nung thim lamatang hian chuak donia an tia lian phunga chu ralven bu ka tang chuan a chuak ta zala zolbu lam pan chuan kalin chiawan hril tura tiang che chuan valupa shan kunga chu kai thowa thilom danan soi chuan tlangwalo pon lo tho ngal sap mai shan kunga chuan thilom dan tlang pui che lo hril vele chongin chip chiar taka soina huna ni lem lo boka tlangwalo chuan in sem dar ngal zunga somnga velin venglu lama ama hovin tanan lo khonga mi somnga dangin chiawa om nalaman panang tlangwal som ni velin nu naute laltuala lo khomin lal in chun veng pa bokanga nu nautan po in thir filim na hunom lo wangin lal mua lamatlan kho mai chu a him ber tur le in ven ol sam tura an ngai ni lian phunga po man mo taka tlan let lein ralven buga thlen chuan en thatu te po an kir le toni ma na vom kai chu in ring takin ralven buka chuan lo thua lian phunga le an hnunga man mo takaron zui tu tlangwal te mu rualin rang takin ralven buka tang chuan a chuaka hun kan nei tam lo ania khovar ma miron lu chiran tum nge karinga ama sabera chuan ralven buk hi anon tum dona tuma min mulawani chuan ngai ngam takin kula hian ron lun tumang
ti chuan keinin ruang chai che kan lo thla kanga keile mi som panga velin kulpona son tran kan khwang abak zongin khomorem chang laia khan kan lo nor tom don nia khocunga kan lu tir turani lo nu naw chena kan himzo nan khomora hian kan dang chep turani thingluang zo kan matlom to te bok khan nia thu thanga kan riat ma thin tiur toin min tai zongan la chengam hian kangenga chun riau mai khoi nge in risia sia mai te ngole antia khocung lama lo om turin do vunga ho mi som thum vel chuan let lea chiaw ho chuan mi som ni tha zet chu kulpon lama chuan an chuak ve ta thunga thilom ziain lalbengan thlen meu chuan tlangwal rual te chu raldo turin an lo in pei at to maya valu pa shan kungaro rel angin lalmual zola chuan bung zol khomi pui nu naw le tar chaklo te chuan thu khom thu pa an malam boruak ipik zet mai le nga le lom lo tak mai chu nga kin an thode de phlom mai ni shan ku nga chuan an khokul ralron lu narem chang lai nia langa chuan tlangwal som rual te in kopin aven tira in buat sai na lam chu fel boka alian phunga chuan a thin phudap dabri chu ngai thla mani mi hring pui that tura hriam la lek ngai lo ni boka a om viau thomai chiawa chun en thina ani la chuan enghel te chiama nei me lo viau mai le ngal lo chana tur mun ten sem fel nu chuan chiawa chuan lian phunga chu thei chol bul belina om tira lian phungom na tanga aram lampang sir bera chuan suibuk be chanin ani chuan tan huna siam ve thunga soitong khan bungzol ka chualam hi mi hringtan pokal harasatak oi bak bahai le kham chemun ani wangin tunan lo chan na khan hi anon zo ngei arin oma chiawa be seang ngein tuibur muam da velan thun nu chuan anom na mol ran do chho tu mol te jingzum korte kama lunglum ri khat chu a shepa ka chumi nu lok chuan malam panaron kalri le thing tangan ra rik bak chu hrelea reilo te a chuan ron hnai zelin chongkhu mangai mai chuan maron hruaya thom dim tak chuan ron kalin hual chunga chuan an lut ta dam mai nung berin chiaw om na zona pel hret nu chuan chiaw silai chu puak sen zokin amazona kal dar zon tlangwal chu pai ang thlor chuan a thal ngala chengranga pawe awang khuwa thoru shan tumwal zong chu than lai hol reng ti zawan chengrang choifa lai tha khur ngai su silai ri chin ka puk cho chhota zut maya hual chunga lut dar zon tlangwal te chu an thal phok mai lian phunga po chuan amika pa chu kap thel lo chianga chiawa silai puak dur khan ami hring pui la ka hriam lek ngai lo ani wanga a tha khur dar te po a hno bo sak ngala amazona om dar zon tlangwal pakhat chu a oma ver satin apa silai ro chun a ka pu masak ber chu mel malam hoin ani tani dar zon lam chu azat ve vel zet an tlungala chulai hmuna chuan an thal pheng phung mai ni ma se silai so le na hun chuam to silo chiawa chuan khaile bungzol pasal tha vomman chiawa ka ni e ral le sakol ma ka tlan ngai lo tiaming chalin abi ru na tang chuan chempui hlai thale phlop nen chuan aron zuang chuak ta chuti rual chuan amazona dar zon tlangwal chempui la chuak tura aip te pui ban mek chu luthok nol khopin an sa ta bungzol tlangwal te kan zam ngai lo ti au that chungin bungzol wal te chu aron zuang chuak ve boka an mazona mi theu chuan in san ngal chor mai lian phunga po apa lulak chem ngei mai chu lekin aron zuang chuak ve a dar zon tlangwal mang ang tlan chiat tum chu thin lang hok khopian a om ru tel chuan an sa ta natua rum ko ri le chemle chemin khagri nen thin rim in rosari nen chulai mual chu khata dar zon pasal tha chongkhu ma om bungzol tlangwal pathum ngot mai chu nunna nei tolo ti hriat takin antlu sopa khatia silai rik rual khan
pasal tha ton sian nga to lungfing zet mai ni na chuan chor tangkaya leya bok vatin ama lo kap tu po chuan aka thelpha chuti lai chuan valu pa san ku nga telampo an om mai big lo san ku nga ruam man na chu fu viau lo phei se chu mel malam chuan kul chunon bo tlang hial o me ma se in pui pha ka mi som vela in ko pa asem thlia chu mel ma do let na ko nga chuan a tho hlok hle maya dar zon pasal thalung fing chongkhu ma chuan ruam man na fing tak siam ve ngalin kot chuo kong pui lun lama chuan ama hovina kal puita azat ve zet chu khan danga tangin khochak lam muala anon lut ve meka an tu mang chuan kal thei se chongkhu ma hova zolbu kan hup nuwa tlan che tur nu nau chenalo mangpak an tu mania ma se khochung lama chuan kai shuai tu pasal tharal shat shan ku ngale sakol le ral ma zam ngai lo vom man chiaw atenom ve tlat maya shan ku ate chan khana lo chuak te chu kul chung lama in ring pen pon lo chang tu te chuan an du na lai takan lo sai mi mai sia kul ron lon liam ma sa piang chuan silai mu chuan dong ani deuh mai muzuk feile feiki bar te chuan an lo thil tlang pol maya tuna chuan mel malam chuan chana chaw tak zetani chu hria in shan ku nga chuan bung zol tlang wal kan zam ngai lo ve ti pa chuan a chem chu vilik zau renga lo tang ve viau ma se dar zon lam chuan he ham khop mai chiawa chuan thom ri nuai kara chuan lian phunga chuan ena dar zon tlang wal pakhat nen chem tum hu man lo in ve thau chu va mua lian phunga chu ton riat nei lo ani mai ba ka kum lama po ni se ala tuai sia angai tu hle mai ma nin veng pa chung le in ring tak chuan lian phunga lama chuan tol phaya lian phunga le dar zon pa la chu an lo in hel kual thawa dar zon pa chuan nau cha hai nu pon fen bela mai thuk rual lek ilani khamole hota la inun hute van hele phot ro khai nui chung chuan a lo tia ma se lian phunga chuan rin lo deuh mai hian pial rali kai huna chuan bung zol no pang lian phunga tha ka nie izuk ti mai don nia a lo ti ve thunga ama pasal thathi sen kai chu a hun tak le a mun dik taka pholanin aron om le ta ma se voi khan ma chem sen le ka mi lama chon ngai lo chu dar zon wal ma chuan ding chang thei thakang mo ram ngo pui mau du to ka ku thlak angot chuan aul sam hau lowang ti po chianga kha keima dar zon pasal tha lai ba ta tia zuang zokin lian phunga chip ke rop khopasa tum chuan an chip thlaka ma se lian phunga chuan ama chon pa che zia chu uluk takalo enin aron zuan rual chi khan sir lama chuan alo persona a tho khan na chuan mel ma pa chem chu pum pel ve tlat mai e khai ai te chin na chui pal tlang ve thei mai mo khai ole ti pa chuan lai ba ta churon tlan koi phei zorin lian phunga ngong zona sa tu mang tak chuan a chem chuan vaya ma se vai tlang lovin nuai lama chuan an vai kual popa lian phunga be se le rin hau lo thilani boka a tum na hmuna takron sat fu bi lo ma se a ngong zona chemron kalbum tura a eu or lai nia chuti ni lo se adul chu kau hokang le in siam rempa a ke khai chu chempui chonaron fu ta sok mai khatia chempui bum ruala chempui vai chuak ve po kha a thlon bi khau lova lai ba ta chemken lo nalam zok aron vai kual ve chi chu a ku zung tang pani chu lo chok thot mai lai ba ta thin rim chu au ruain lian phunga chu chok zok tumin a chem chuan lek sanga ma se anak ru kau hok khopa chempui naron sa ta ka chuan a ding chota a chem chu thlauta lei chara chuna tal khur ngal char mai a hnunga chuan chiawa chu a chema thi sen far zoi chu lekin alo ding tau maya kan tlome ring leng longaron ti tu chu a o ka chuaka chuan a tlom chiang hle ni hian a hriata
trong khu mà chuan a chem pui le silai chu pain abana pharta chuta zong dar zon tlangwal ladam chun te po chuan in pe ve ta ni vomman chiawa chuan le ni ne si chuana min chau phur te a min ban san le loi sia mei che buan chak lawang mai in ban te kain pharka kang do a ti pa chuan trong khu ma maya tak chuan chilan chak thot maya mi tlom to nu le dam duin pe te na chu kut thla zui du big lovin an nung khir ta vek zoka ti chuan lalin lam chuan pan pui ta hlomani valu pa shan ku nga te lam po boi pui ngai lovin an tha bang mi panga te chu nung khirin aron choma lalmual churan chuang chuwa ve bokin mel malam ten tlom pa ek thaya nung khir chunga lalmual an pan thluai lai chuan bung zol mi puilam chun lo au dur mai tiel na le tong kam che fe lo au to kan oma an buzol ngei ron lu chila an tu le fa an chen na in ngei po suwa sama kut beng om tir she lo tu ten ni tian she ve kar mai sia khochak ko leng in leilung ron chun lan mek lai chuan melma an kutain pe te chu bung zol wal te chuan lalmuala khal khomin lal sai thang pui le au pa te thutlu na ngai chang chuan an ngoi thap mai mi pui thin rim an thin lungain thua thip tun mai te chuan lal thu pe kan hu vai chuan an melma te chu reilo te a po som vek an du don ti la chianga chuti lai chuan trong khu ma mele ro chuan zam na pakhat ma alalang chuang lo a mela chuan tlom mel polang hek lova an din mun chau taka wanga in pe chuni ma se ruam man na engama tak chula neya chumi manga dam kho chu chula in bei se ni lal sai thang pui le au pa te chu lu ka tlang sanga chuan ron ding chuaka an thu le hla ngai changa mi pui lo ngoi thuap te ma chuan sai thang pui chu aron pen na ya khochak lama tanga ni jung ron chuakina chun no deuh su awangin a mel po alang sarvu mai ka khule tuite ka pasal tha huai sen tak tele nu naute he khom hangai tu teu kan ti sen chua cha ka tui hal te chu nei na nom ta ati lai chuan mi puilam chuan au dura ka pasal tha le kan tlangwal huai sen te he ko tlang ta na in rinom na wanga ne na kan chang thei hi aro pui tak zeta heng kan mi tang te chung changa chuan min ka tlometin na kut thla ka kut thak noi na man zui chu thil thaber poni lova ma se thu to pero chu kavalu pale pasal tha te kutam zong ro se tin thu nei na pum hlum nei ma se thiam takin valu pale pasal tha te chu thu top nei tua chuna da tlat maya valu pa shan ku nga chuan ngoi te lalpa i ro rel na du to lawang shima hetia min da poi mo hi kan tan chun choi moi na ni ngei maya ma se kan lalpa sai thang pui ro rel na hnuaya hian kan lima a tutluk na siama po kan lunga oi tlange a lo ti vata mi pui lam po chun lo thlop clearin eng kim mai chu kal tluang done mon ti lai chuan bo ruak dang chu ron thleng tatlat mai ma ni pen chuak tak ngam si lo mi te huai sena zara ne na tlang au pui dup ringot te chu mei chia pon an ti theng chu ron ti nom tatlat mai trong khu ma mela chuan el sen na mu thei ngala thi sen rim kai chak mai trong ka chuan chon tu pom murang hle maya shan ku ngale vom man chiawa churan zuang chuang ngalin kan lal meu khatiang khani trong khu mang mo khoi nge kan sat bung rum teng che vom man chiawa chuan tia a chem chun hum ko ngalin ma se shan ku nga chuan ron tla khala ngoi te chiawa hei chu upasakain milo kian te ke ma zo khian kan sat thler duai nge a kut phur na ka phelula chem han peteu an tia lal sai thang puya chuan kavalu pale ka pasal tha te khan du tok teu ka buzola nge mi pa ta ka min ma chon ngam tu chu ke ma nge hen kan ma chon nge aron ti ve tatlat moya mi puilam chuan an lal chu cha sual pal mayang ti hlavin an lo e dual mai ma se lal thu pek chu an hnial ngam lo mai ba ka
sai lo lung lian pasal thakul kai ve meu lo ni to thutluk na chu nial buain om zia nei don lo ti an chiang sia chempui la tura in chunga lut po chu ngoi reng chuan an en thup mai ni amit meng thi pra mai thin rim na wanga sen deuh ram chunga chempui lian hleplop nen sai thang pui lo chu lai chuan san ku nga chuan lalpa I pasal tha le tlangwal te zinga hian itana nun hlan ngam tam takan omasin tin lal chu lo dana tuma ma se sai thang pui chuan ku nga he ko tlang ta na in rinom na hi ka mu mai hau lowasin ma se nang ni zong in ha to boke hei hi chu ka chan pualani a chem khan perole nial zui thei hau lo chuan an tilea chong khu man phur na chuan an zai chata a chem pui chun pe in lal sai thang pui anen chuan anin ma chon ta chong khu ma chun nui suk mai chezia tum lok na nei hau lo chuan a ker hlai hleplop chuan a vai vut chu sai thang pui lama chuan an pir khului maya chuti rual chuan a chem hriam zet mai chuan hloi phei ngal boka ma se pasal tha khual kai hat le ton rian nga tak ni chunga tlang thuta lal nita sai thang pui chuan chongkhu ma che dan chu lo mu thiam tlat mai a chem pui ron thlok phei chu uluk takalo enin a hun dik taka a chem pui chuan a lo la lewa chongkhu man atak sari na ne na a thei to pa na aron vai na tha chu ani chuan a lo chor tangkaya chongkhu ma che lo poliam puatin a chem phek zong chuan a hnung zanga chuan ri thlop khopin an hema ama chuan nui hakin lalupamin deng kola an lalpa hre chiang zet mai chuan vaibel pakpa hian e khai khala sepamong hemang thor maila ni a thip mai maeng chu aron titalung lunga chu chuan an boruak poron ti zang khai khop mai mi puilam chuan an lalpa che zia chu lo lomin an lo aw hlua boka chuta zong chongkhu mathin rimit meng chu a dur khup to mai sai thang pui choron pan le chakin pasal tha se hel le ngol tot zet mai ni ve boka zam mel po pu du chuang lo an hnung zang ero chu sai thang pui champion ziang chuan a vual tu thunga chutia malama pan pa chuan an zuang thutin nuelam dewa sa tu mom tak chuan a chem chuan vai kham pheya ma se chu tum dan ani lo nuelama a chem vai bum tura sai thang pui a tol let rual chuan a tak sari na chuan an su dotin sai thang pui po chuan chutianga ron che chu lo ring phak si lo leya chuan an tludun ta dot maya chongkhu ma chuan alu chu sa phelphok tumin an san ngala ma se chu zong ati sualani chempui ron kal thavwei chu lal sai thang pui chuan lo muin dinglama chuan a lo lum sona chongkhu ma chempuin alu zon le sa khuk lui lai chuan rang zet thian chongkhu ma ban chu chok mok maya thisen chik tur chunga chongkhu main sa seng chuan bo zui lea angong cha met mot uipum tiat zet tur chu a chok mok mai ni chongkhu ma lubung chu tual chara chuan tlak huluin a meng pual ru mai le ngal chuta lal sai thang pui chuan damdap le nelom hau si lo chuan ron pen chu du dang in lo mem in pasal tha nga kam tam deuh te kha in lo mem an tia a o chu ring hau lova thin rim orol po ni na lang chuang lo ma se a thu soiro chuan thi na le thi sen chuana kok tlat mai sia dar zon tlangwal te chu tu ma tri tingam ponom tolo an ding ngoi thap maya chutia tu ma ron pen chu ta si lawa chuan lal sai thang pui chuan khaile kavalu pale pasal tha ten ka thu le hlan ngai chang nin ka ria sai lo lal khuwa ve lu sei u le naw kara a cheber thlenga thil kal pui hi a thangai lo ve dar zon ho khan khuai rang takin chua san ula voi khat ma bung zol khalam hoi hian keron pen ngai to su tuna rang takin chua ro in lo thang lu lian na hna chuan ti hian in soidon nia sai lo lal khuwa le tui lu sei u naw zong ni lo wila chu
i khua ngai lu chuain iom na tlanga tangkhan ka chua kang che ma se u le nau kara a che theyang berakutin lekhum hi a thangai love amai ro chu kan khonok zonga boru kiron hi ple ni vai chuan i khua mei wa ba chan tirin ka chua kang che chu chin hril don nia an tia dar zon tlangwal te tan chuan bung zol khua chu hanom khotlai na chi ni to mol hek lo le lalin phalna pek zui ta ka phei chuan bung zol tlangwal te min mei veng ran chung chuan man mo takin khua chun chua san ta an khua lu chua a chunga cheng bung zol mi le sa te thisen chua tuma aron pen chuak te nun na zuwa khua tanga himpia la chua tir da na tang chuan lal sai thang puya chu lal nun rong le thisen chua cha ka tui hal lalani na le din mun thazok a chela wanga a ai hnuai te laka in luling takaro rel thina ni lo zia alang chianga an mel ma te ui doi zokang maya mei khupa khua tangan tlan chua lai chuan bung zol mi puilam chu lo ma wangin an lo au khek roya an khua chu mel ma kuta om mai theile an ko tlangwal te khan lo dang hne lo ngat se chuan salnia hreom takdin hmuna ding thei an ni zianin hria chu wang chuan an lom na chu sang tak zetani lal sai thang puya chu a lei ka tlang sanga chuan an dingin a ban an phara bung zol mi puiten re duk ta ka chuan ka khua le tui ka pasal tha huai sen le bung zol tlangwal huai sen teu voina hian kan mel ma te tuk zalin bung zol ko chian na thlen tum tu te laka chuan khua kan veng him le ta an ti chuan bung zol mi puilam chu khok rum khop hian an lo awa lal sai thang puyan ngoi tura an zai zir le hnu chuan an re le duk mai tlangwal huai sen te khan dar zon ho lu khala ula nak tu ka kalal muala nge hian milu kan lamang ralu ai na tan ka se pachal hi ka tho bokang an tia mi puilam chu khap hlei thelo chuan an sa hok le ta then khat chuan chang lo tum roin ram re au tak chuan an awa adan pa ngai te in upadeng kola po chuan lo do vele zata atu ka zong bung zol khua te chu niang narin ruai puan ki le ngei do ne chutianga ni ten liama hun ten liam le chuan lalmuala miluai na lom thang khori te po boru ka chuan a tham ral vele ta bung zol khua poin nun phung pa ngai takan zo chowa tuna chuan lian phunga po tlangwal nun tak tem chho ve toin apa sang koela aram tui le lawani tak sia chuan mi pom chun ta chuan na tu le mo phurna nga thin khop mai furwa tuitla le fawang hun theng thoin then tur in thial chho ve lai hi khua mu mal lo riau maya chomhalama ni savol volma se chonulama chuan ruwa hi sur le chiam mai thina lo lambu te ta ne ro chuan par fung choi tura anin sing sak hun ani wangin chom tu tuyan dong thin chu bu chuan a that pui em maya bu na hring dup mai chu fawang ruat lan hun in ron ken tel thlifim te chuan a chem chong hol ngial mai thina bu vui masa ka ai chang lo ange ti hlau ni om takin vaw tuk bu le thing ding rawa te chuan pi rualan fudum tiar tur boka lo zo hun nai to lamani wangin lian phungale nu pon tang ve khop mai chumini po chuan chun chofak po chol rei lovin rei lo te a chuan an bung le ngala mi zo ruala zo ve man lo ni le an ri ta pui ngai big ni te hi tu ma du lo thilani chuti rualin chung kolama harasat nai mo dam lo na wanga mi rual pha lo ve tele thong mo deuh chung ku han pui ro chu tu ma chuan an hre hau lo thunga ma ni ri ten lo an zo ma o len lo man big ngot te hi an thil du lo ani chutia an nu fa lo thawan bun lai chuan ral hlataka tang chuan kho pui ron ridar darin rei lo tia arwa tui pai chum chuan van lai zol churon hlia thim ta khup maya arwa mi churon tlangal thatin lian phunga nu thangi chuan oho khoilam ruwa chienge moron su le don ta chu le kanan lak lo te reng nen tinan hoi wanga ngoi te tai te kan khua pui ro chu
sur chia matuma ang riau mai kol kilam hi duk riau maya dam zongin mi zo rualin kan zo man thawang tite ibang ang khai an ti chuan lian phunga chu bu kara tanga ron ding chuakin an hoi kual vea anu soyang nge chuan khom dana tangin ruwa tuet la tam don ti chiang sia an ma chu lak lo viau ma se ruwa tam puin ron nan ma in thlam lam chun pan ta thlaman thlen ma deuh chuan ruwa bohok chuan ron nang mana thlaman lu meu chuan an hu deuh vek manani thlama chuan khongai chan pain an thuwang wanga ruala chuan ban mai tum si lo thlam chung le bang vel te chu anan ri chu reng mai sia khuala chu tlai zelin fe ho hunani chuan tle minan han ve dewa ma se alat la sia breng thunga pithangi chuan ngoite heti rim chuan kan thim lu tukang I ho mai teng khai tin asur chung chuan thlam bulamai an chuan sika thlam atangan chuak hlot ti chuan an rinu pidau sangi tenu fa lo ho mek nen chuan anin tonga in lam hoi chuan anin zui ho ta ni ruala chuan han mai ta nge ti bik su thui pon kalma chuan an thom mora tanga tui fartluk kluk khop chuan an hu zor der to maya in lam pana ti pa zel chuan kalin thei kum kon an chuang chuak ta thei kum kon hi thlifim dong an chol ho zi na thina nia amun ma po hi fai thain thli tho lo lu that thei nan tlangwal then khatin an sat veng deuh boka thlifim dai dak mai han in chem tir chu thlan sa phul kai fe ho te tan chuan aman hla ve thin bokani ma se chu mini zet zong ruina nan renga wangin thli han don po chu phuram lo boka chol khomung lo chuan kaltlang zelin thei kum kon atanga kon nai ber kot chualung don chuan kai ma kon an chuan kai na tur hnung beran thleng chho don ti chuan dai kila seno nei mualama chuan se on rong thoman reta lian phunga chuan an ngai thlain tunang khuwa se on rong thoman ria chuan angai a thalo ang reng vio maya khuala chu thim don ruai ani to sia kholama chin chang ten ria chian phota voin lama dai kila seno nei mualama sial tanom leom lote rian masak zet chu tuma in lam pan chuan kal zelin ama kal te chu mei chia deuh vek an ni wang chuan lian phunga ngai that lo na le angai tu anang po chu a tu ma chuan an ngai tu pui phau ve lem lo kot chualung do chuang kain kho chungan lu thleng chuan arwa chuan ban zai rel lova in an thlen chuan lian phunga 25 in chuti chung chuan anu chuan amai an hon an ho ma si thar chu lo baya min chuan zanrian kil ngalin zanrian bar kham chuan zolbuk lama chuang kai turin lian phunga chu chuang ngala ruwa wanga an fe ho tlai talangin zolbuka kai meu chuan bung zol tlangwal engemaw zat chu an lo om towa pasal tha chio ba ka avalu pa ran ku ate po zolbuka chuan lo om toin lian phunga chu zolbu chunga chuan a luta tablum chim pha thun na ol oma chuan thun munan rem vea pasal tha chio wa chuan kan thu dang lai chuan zanin zanre kham khan thenom pa pu bonga ron leng luta asiran ho kim lo thu le voin tlai lam khan fe ho tlai deuh ten pudai kila seno nei mualama se on thoman thriat thu te kan soya nak tu jing lam chu minwa fin fia pui theilom ni aron tia narin dan chuan sapui chet na lamani deuina ria phunga nang nak tu jing man ve don lom ni an ti chuan lian phunga chuan man lo pom chuang lo ve zui tur che min du chuan kan kal don nia voin tlai khan keipo seno nei muala se on rong ri kha ka hrevea alo ti chuan valu pa ran kunga chuan chu phunga nang poini lo hreve ti na ni mo alo tia lian phunga chuan kon nai ka ron chuan chu lai son se on thom ni om tak ka ria ma se ru kha su renga wangin ka duang tak chuan ka beng chu ka do fu thei chi lova ka ria dana chuan dai kila seno nei mual so nin ka ria tia lo chan chuan valu pa ran kunga chuan avai belan paktal talin nia kan khom dan hian sapuya ko hnai ni point thilom lo poni lo ve
nak tu zinga chiaw anen chuan va fia tak teu khai sapuyan nai te ni zongin phim khur deuh po ngai o masin an ti zuya bung zol wal te chu zolbu karon kai zelin zolbu chuat arem chang le an mut bung heng te chuan an thu hloma leng irun kai tura chua tuma aril run siam me klai chuan ruwa pui vanon te meu mai choron bole ta tlangwal then khat len na tur nei thadeu chuan a khoi lam ruwa chienge mo chuti tagaron su le tak chu han ti wangin zolbu bo beladak meu chuan pon laman thira nularim turan chuwa theina chi ni ta heklo le lung oil lo rozet chuan an thun mun laman panta ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga damte om chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia